ten budget chung changa hian ne budget an lo nei ngai lova speaker tu na tang chuan art and culture in chap char ko tur budget in ronda zia toru kan in ti ta a tu nu chuan kan buai to lovanga tin na trul chuan da that nem chawzel te po kan tum don nia a to ber kan soidu chu tun lain missionary na te kan thoka kan thon chuaka an culture kalzong in tu ma kan che tolo an in cheidan ngain an instrument musical instrument ngain kan tia mizoram chung ya po masi sangati te kan tia mizo nge an in chein kan in cheya kan biak ina kan zaya vai khuang te ne chutiang chuanin mi culture kala pathian thu ka hril hi alo ti chi lo ni ti kan ria ko ran chan chin kan zir chuan China te Russia te India lama te ngai po ko ran ro pui tak Japan te po ading to ni eng vai nge aral le thin kan